Hremhmun inlarna, A Divine Revelation of Hell, ziaktu Mary K. Baxter, letlingtu Mar Malsawma. Bungngana leiverh hlauhawm, Hremhmun chanchin thuhriltuten an sawi ka hriat tawh hnu chu hriatchhuah leh tumin ka bei a. Mahse heta Lalpan min entir tluka hlauhawm reng an sawi ka la hre ngai lo. Hremhmun chu miin an rin leh suangtu ai daihin a lo tha lo zawk a ni. Thlarau, tuna hremhmuna hrema awm mek te chu chatuanin chutah chuan an awm dawn tih han hriat chuan min ti na a ni. Chhuahna kawng reng reng a awm si lo. Heng thil rapthlak tak mai laka thlarau chhandam tur hian ka ti ve theih apiang tih ka tum tlat a ni. Mi ka tawh apiang hnenah chanchin tha ka hrilh tur a ni a. Hrehmun chu hmun hlawhawm a ni si a, hei hi a chanchin dik tak a ni. Ka sawi hi i hrethiam em? Misual ten an sim a, chanchin tha hi an rin loh chuan mathei lovin chutah chuan an la tawp dawn a ni. Lalpa Isua Krista ring la, sual a ka ta chhandam tur che in ko la. Chanchin tha Johana bung thum leh bung li te hi chhiar rawh. Tin, he lehkhabu phek tin hi chhiar la, tichuan hremhmun chanchin tam zawk leh tun hnu lam thil te chu i hre thei ang. I chhiar pahin i thinlunga lo lut tur leh a tlai luat hmaa i sualte silfai turin Isua hnenah tawngtai rawh. Isua nen chuan hremhmun kan pal tlang a, a kawng chu mei kan hnu, ro, khi leh lei char mai a ni a. Ka hmuh theih tawp khuarkhurum tlar put mai te chu ka en chhuak a, ka ha em em a, ka thinlung, ka thlarau ngei hi ka hriat tawh leh hmuh tawh thil te avang chuan a chau chhe zo tawh a, mahse hma lamah tam zawk a la awm ta cheu a ni tih ka hria. Isu, kal zel turin chakna min pe rawh, tiin ka au a. Isuan hma hruai a, hnai te ah ka zui a. Thil hlawhawm ka hmuh tak zawng zawng te avang chuan lungngaiin ka khat a. Khawvel hian min ring angem tih te ka suang tawh a. Ka vei lam leh ding lam leh hnung lam ka en a. Khuarkhuru meialh chu mittlin tawk hmuh tur a awm a. Meite, meialh te leh thlarau kang te chuan min hual vel a, hlauva khatin ka au chhuak a, ka thil hmuh rapthlak zia leh tak zia chu ka tan a hau tak lutuk a ni. Aw leilung sim rawh tiin ka au a, Isua nena kan kal dun lai chuan nasa takin ka thlarau chu lungchhia in a khur a, eng tak chu tawng leh ang i maw ka ti rilru a, ka chhungte leh thiante ho chuan eng tak ti mek ang maw tih te ka ngaihtuah a. Aw anni chu ka va hmangaih tak em! Isua hnena ka kir leh hma a ka sual zia te ka hre reng a, a tlai luat hma a ka lo kir leh ta hlauh chu Pathian hnenah lawmthu ka hrilh a. Isuan, Tunah hremhmun laili lam panin leiverah kan lut dawn a. Hremhmun chu mihring taksa anga siam lei lai takah a awm a. Zangthalin a mu a, a ban khing hnih pharin a ke khing hnih chu a ti kak bawk a. Ringtute hi kan taksa ang an ni a, chutiang bawk chuan hremhmun taksa chu sualna leh thihna a ni a. Krista taksa chu nitin a thang zel ang hian hremhmun taksa pawh a thang zel a ni, a ti a. Leiverh lam pana kan kal lai chuan khuarkhuru mai ala an chhe dawng ho au leh rumri chu ka hre reng a. Kan pelpa chuan tam takin Isua chu an au va. Isua hnen rawn thlen tuma mei khuarkhurum rawn chhuahsan tum an awm bawk a, mahse an thei si lo. A tlai lutuk, a tlai lutuk tiin ka thinlungin ka rum a. Kan kal pah chuan Isua hmelah lungngaihna a lang reng a. Meialh khuarkhurum ken lai te chuan kan kawmchar lama thil kan rawh thin lai a, lungalh thei ling sen vur mai, darkar tam tak chhung vam huam reng mai thin te kha ka ngaihtuah reng a. He hremhmuna kan hmuh nen hian a inang hle mai. Leiverh kan han luh chuan ka lawm hle mai a, Khuarkhurum te ang em kha chuan a chhiat ka ring lo va, mahse ka va han ring sual teh lul em. A chhunga kan han luh ve leh chuan rul lian tak tak te, sazu hrawl tak tak te leh thlarau sual ho, Lalpa hlauva tlanchhe chum chum mai te chu ka han hmu a. Rul te chuan min su khum a, sazu te chu an chik nauh nauh va, mi tha lo hriat tur lah a tam. Rul tur nei leh thil hlim dumin kan vel chu a dap a. Leivera eng hmuh tur awm chhun chu Isua a ni. A bul hnaiah hlir awm ka tum a ni. Kil tinah chuan ramhuai naupang leh thlarau sual ho an awm a. An zavai chuan kalna tur nei ni awm takin leiverh atang chuan an chhuak chho va. A hnuah chuan chung ramhuai thlarau te chu Setana thupek zawm turin lei lam panin an kal chhuak a ni tih ka hre ta a. He hmun thim, hnawng leh bawlhhlawh hi ka hlau tih Isuan a hriatin ka hnenah, Hlau suh, lei verh tawp kan thleng thuai dawn e. Heng thil te hi ka entir dawn che a ni. Lo kal la, min zui rawh, a ti a. Rul lian tleng zur zur te chuan min kal pel a. Rul thenkhat phei chu tehkuala fit li a lian leh fit hnih a sei te an hlawm a. Boruak chu bawlhhlawh rem chhe chhah tak maiin a khat a, thlarau sualte chu hmun tinah an awm bawk a. Isua chuan, Hremhmun lailiah kan awm thuai ang a, helai hremhmun hi mel 70 a sang leh mel thum bial vela zau a ni, a ti a, a len zawng teh chiahin min pe a ni. Ka hmuh leh hriat chu ka theihtawpa tha a ziak leh sawi ka han tum ang a, Pa ropui nan, Fapa ropui nan, Thlarau Thianghlim ropui nan ni se, Pathian duhzawng chu tih ni rawh se. Englekhawh leh hremhmun chu he khawvela a hmei pain kalsan tura kan zilh lawk theih nan Isuan heng zawng zawng hi min entir a ni tih ka hria a. Chhiartu duh tak teh u, hei hi in chhiar a, Isua in hriat loh chuan Tunah tak hian ding ula, insualte sim ula, amah chu inchhendamtu atan sawm rawh u. Bung rukna hremhmuna mite awm dan. Kan hma lamah chuan eng ri riai hi ka va hmu thei a. Isua nen chuan leiverh hlawm atang khan kan lo chhuak tawh a. Rahka pakhat bal tak hremhmun laili lan theihnaah hian kan ding a. Hremhmun lai tak Han hmuh theih zawngah chuan an lo che velh ruai mai a. Kan dinga Isuan, Hrehmun laili lai chu ka kal tlangpui dawn che a, thil tam tak ka hriattir dawn che a ni. Lo kal la min zui rawh a ti a. Kan pahnih chuan kan kal dun ta a. Isuan, Ka hmaah sawn hlauhawm tam tak a awm a, suangtuahna mai a ni lo va, a tak tak a ni zawk e. I thuziak chhiartute chu ramhuai thil tih theihna te hi a tak tak a nih zia hriattir tur a nih hi hre chiang la. Setana hi a tak tak a ni a, thim thil tih theihna hi tak tak a ni tih anmahni hrilh rawh. Nimahsela beidawng lo turin hrilh la. Ka mi leh sa, ka hming ringtute chuan inngaitlawmin, tawngtaiin, An nun kawng sualak atang an lo kir leh chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an taksa leh an ram te chu ka ti dam leh dawn si a. Vanram hi a tak tak a ni ang bawkin hremhmun pawh hi a tak tak a ni e, a ti a. Pathianin hremhmun chanchin hi hre turin a duh che a, chu hmun atanga chhandam che chu a duh a ni. Pathianin chhuahna kawng i nei tih hriat hi a duh a, chu kawng chu Isua Krista, i chhandamtu hi a ni. Beram no nunna bua hming ziakte chauh chhandamin an awm dawn tih hre reng rawh. Hremhmun lai, an chet velna nasa ber chu kan thleng a, hremhmun kil thim pakhata tlang ti takte chungah chuan kan lo luhna ding lampangah chuan a ni a. Lalpa chuan ka hnenah, A chang chuan ka kalsan ta che angin i hria ang a, mahse ka kalsan lovang che. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka nei tih hre reng la. Ramhuai thlarau te leh thlarau bo te chuan hetah kan awm tih an hriat loh chang a awm dawn a ni. Hlau suh, i hmuh tur te hi a tak tak a nia. Heng thil te hi tun ngei a thleng mek a ni e. Meidil-ah thihna leh hremhmun chu paih a nih hma loh chuan a thleng zel dawn a ni, a ti a. Ngaithlatu, Beram no nunna bu-ah i hming ziak a nih leh nih loh hre chiang rawh. Kan hma lamah chuan thlarau, hreawm tuar au leh tawngte ka hre thei a. Tlang ti tak te te ah chuan kan lawn chho va, ka han thlir a, eng pakhat hian chulai hmun chu a en avangin fiah takin ka hmu thei a. Mihring ngaihtuah phak pawha rin lova nasa tap ri chuan boruak chu a ti khat a, mipa pakhat tap ri a lo ni a. Isuan, Ngaithla rawh, thil i hmuh leh hriat tur hi a dik a nia. Nangni, chanchin tha rawngbawltute u, ngai pawimawh rawh u. Heng thusawite hi a dikin a rintlak si a. Harh rawh u, thlarau bo zungtute u, thuhriltute u. Ka thu zirtirtute u, Lalpa Isua Krista chanchin tha hril tura koh zawng zawng te u, in sual chuan sim rawh u, chutilo chuan anmahni angin in la boral ang, a ti a. He hmunah hian fit sawmpanga lai kan lawn a, puan dum sin mi te tak te te hian thingrem ang deuh hi an lo kal hual lai ka hmu a. Ka han en chian chuan chu thingrem chu kuang a lo ni a. A kal hualtute chu ramhuai an lo ni bawk a. Kuang tak tak a ni. Ramhuai sawmpahnihin an lo kal hual a. An kal pah chuan hlachang an cham rual a. An nui hlawm a. Fei zum tak pakhat an keng theuh a. Chu chuan kuanga kawt tak te te ah chuan an chhun a. Na tak takin an chhun an chhun mai a ni. Chulai hlauhawm dan chuan thava a man a, ka thil hmuh chuan min ti khur a. Isuan ka ngaihtuah te chu a lo hria a, ka hnenah, Ka fa hetah hian thlarau tam tak hremin an awm a, heng thlarau te tan hian hremna chi hrang tam tak a awm a ni. Chanchin tha hril tawh, sualna a kir leh te leh an nun nana Pathian kohna awi duh lo te tana hremna chu a nasa lehzual a ni, a ti a. Beidawng deuh maia au ka hriat chuan beidawnna in ka thinlung a ti khat a. Beiseina a awm lo, beiseina a awm lo tiin a au a. Kuang chhung atang chuan beisei bo tap chu a lo ri chhuak a. Inchhir tawpin tai nei lo, beidawng au thawm a ni. Aw a va hlauhawm em ka ti a. Isuan, Lo kal rawh i pan hnai teh ang, a ti a. Tichuan kuang chu a pan a, a chhung chu a bih a. Ka zui a, kei pawhin a chhung chu ka bih ve a. Thlarau sual te chuan min hmu thei lo niin a lang. Kuang chhung chu ṭio chhum bal paruai hian a khat a, mipa thlarau a lo ni a. Ken lai chuan ramhuai ho chuan chu pa thlarau kuang chhunga mi chu an fei chuan an chhun a. He thlarau thil tuar hi ka theihnghilh tawh ngai lo vang. Isua hnenah chuan, Chhuah tir rawh Lalpa, chhuah tir rawh tiin ka au va. A thlarau hremna chu thil rapthlak tak mai a ni. Han chhuak thei tak se la aw. Isua kut chu ka pawt a, chumi chu kuang ata chu chhuah tir turin ka dil a. Isua'n, Ka fa, thlamuang takin awm la, ngawi hle hle rawh min ti a. Isu a tawng lai chuan chu thlarau chuan min hmu a, Lalpa, Lalpa, min chhuah rawh, za ngai rawh a ti a. Ka zuk en chuan thisen kawi nuai mai hi ka hmu a, ka hmaah chuan thlarau hi a lo awm a, chu thlarau chhungah chuan mihring thinlung hi a awm a, chuta tang chuan thisen a lo chik chhuak a. Fei chhunna chuan a thinlung chu a chhun a ni ngei ang. Lalpa i rawn ka bawl tawh ang, khawngaih takin min chhuah rawh tiin a ngen a. He pa hian feia a thinlung an chhun chu a hre vek tih ka hria a ni. Lalpa chuan chhun leh zan hremin a awm a, Setana'n hetah hian a dah a, amah hremtu hi Setana a ni a ti a. Chu pa chu a au va, Lalpa, tunah chuan chanchin tha dik tak ka hril tawh ang. Sual leh hremhmun chanchin te ka sawi ang, mahse khawngaih takin heta tang hian min la chhuak rawh, a ti a. Isua'n, He pa hi Pathian thu hriltu a ni tawh a, tumkhat chu a thinlung zawng zawngin ka rawng a bawl a, mi tam tak chhandamna ah pawh a hruai lut tawh a. Chung zinga thenkhat chuan vawiin thleng hian ka rawng an la bawl nghe nghe a. Nakinah chuan tisa chakna leh hausakna, bumna te chuan amah a hruai peng a, a chunga roreltuah Setana a thlang ta a. Biakin lian tak pakhat, motor nalh tak pakhat leh sum hnar lian tak pakhat a nei a. Kohhran thilpek te a ru tan ta a, dawt a zirtir tan a, thudik chanve leh dawt chanve a sawi ber. Siam that a duh lova ka thuchah kengtute a hnenah ka tir a, Sima thutak hril turin ka hrilh a. Mahse Pathiana nunna aiin he khawvela nawmchenna te chu a hmangaih ta zawk a. Pathian lehkhabu-a thutak te chauh lo hi chu zirtirna dang reng reng hrila zirtir loh tur a nih pawh a hria. Mahse a thih hmain Thlarau Thianghlim baptisma hi dawt a ni a. Thlarau Thianghlim nei intihte hi mi verther an ni a. Zurui chung pawhin vanram i thleng thei, simna pawh nei chuang lo mah la, a ti a. Pathianin tumah hremhmunah a tir lovang, Pathian thain chutiang a ti lovang, a ti a. Lalpa khawngaihna ata mi tha tam tak a ti tlu a. Amah chu Pathian pakhat ni ve ang maiin kei chu min mamawh lo niin a inngai hial a. He zirtirna dik lo zirtir tur hian zirna hmun pawh Johan siam a, ka thu thianghlim chu a ke phah hnuaiah a rep bet a, chuti chung pawh chuan amah chu ka la hmangaih ta chauh a ni. Ka fa, min hria ka rawngbawlna atanga kir leh ai chuan min lo hre lo law law ni sela tha zawk tur, a ti a. I thu chu lo ngaithla hlauh sela tha tur, ama thlarau leh midangte thlarau thatna tur lo lungkham ni sela chuan maw tiin ka tap ta a. Lalpa chuan, Min ngaithla duh lova, ka kovin a hre duh hek lo. Dawng dah taka nun chu nuam a ti a, sim turin ka ko ka ko va, mahse ka lamah a lo kir duh lo, a thi ta si a. He hmunah hian a lo kal ta nghal a ni. Thawkhat laia ka thu hrilh a, ka ram tana thlarau te a chhandam avangin Setana'n a hrem a nih hi, hei hi a hremna a ni, a ti a. Ramhuai ten a kuang an kal hual an kal hual lai chu ka en reng a, chu pa lung chu a phu a, thisen tak tak chu atang chuan a luang chhuak a ni. Lungngai lehna tuara a au chu ka theihnghilh ngai lo vang. Isua'n kuang chhunga mi chu khawngaih deuh mai a en chungin, He pa kutah hian thlarau bo tam tak thisen a awm a, an zinga tam tak chu hetah tunah ngei hian hremin an awm a ni, a ti a. Isua nen chuan lungngai takin kan kal ta zel a, chhunzawm zel tur.